pathian Ṭhalaite Ramhlun Vengchung Branch KTA hun rei takatanga kan lo nga kan lo thir Ṭhalaite le Mizo Ṭawng ti tok so chu a hun kan thlenga pathianin min hruai thlenga pathian chunga lawm thu kan soyani zanina hianin kan thupui te min soi fia sak turin zo rampum huapa literature lama sul nu lo nei to tam tak lo nei to tun thleng poa kan mi tha ber nei ten kan thupui hi min ron soi fia sak don ani a ka veilama hian Revd Chuaṭhuama Ramhlun Vengchung min ron tel pui thea kan lawm hle a ming soi tam ming kan soi rual hian ani na nei te chu kan hreve kanga inrin ni tu mitam tak chuan inrin ni tu kan ha hlel na chan pakhat ani ya wanglai ni a article thatak tak te kan chia thina tin mun sang sanga ani na neya Mizo Language Committee anga te po hian committee member ani ya henga te hianin ni na poimo tak tak ani ani ka dinglama hianin Upa Lalrammawia Ngente longmol veng thang kan hun man min man pui turin ron kala ani po hi lekha bu tam tak aziak to a book of the year a lekha bu zia zinga rin tei zun leng ti te po kha a chiar kan to me khatiang lekha bu lo ziak theiania tung thleng poin azia le ale lina hianin sulnu tam tak anei to a zanina hianin kan branch KTP te ei lekha bu thatak mai pathiana ti hi ale lin hi mirom presena kan lawm hle ani ti kha kan soi masa ani ole kan thupui lama kan local don to anga puram te a ama saverin zona kan zo du chu Mizo Ṭawng Ṭawbul lusei kan Mizo Ṭawng hi lusei du lian Ṭawng te kan ti a hei hi kan chevel midang Ṭawng kan lak nge ni a kan pi le pu te atang to kan nei sim sim ani ti la ya kha azau zok deuh te ne mo a history base ang zong te na mo min han soi fia sakdana omem puchuan chan zok om tak nin ka ria engemaw chen kan changa ti chuan anin dule lo tui ni le ta sela hei kan Ṭawng hi mi pahniin ngai dan sang deuh hlek nein lekha buan sia ka kan historian lar tak pu bilal thang le na chuan mani loka Mizo language ti lekha bu ti chuaka chuta chuan kan Ṭawng hi Indo Chinese Ṭawng atanga ron chuk thazel chu Indo Chinese Ṭawng a chuan mon mer Ṭawng le Tibeto Burman Ṭawng oma chumi Tibeto Burman Ṭawng atang chuan ku ki chin ti Ṭawng hi aron chuaka chu ku ki chin kan ti chuan British Shavina Mizo te min mer thiat na le min ko na ma sa chu ku ki ti hi ni a kan history a chuan chumi Ṭawng chu tu na kan Mizo Ṭawng hi ni tin aron ziaka tin tun nai luka khan mingo phuri ti le khabu kan chiar lom mai theya rema chak chuak chuan tlemin aron soidang lam vele hret thunga ani chuan atirin khovela hian Ṭawng hlom lian pero om chu sino Tibetan Ṭawng ani atia chumi sino Tibetan Ṭawng a chuan Chinese Ṭawng hi amang tun tam bera apeng le lama khan Tibeto Burman anom ve boka chumi Tibeto Burman Ṭawng ron tla thazela chu ron peng zela chu tuna ku ki chin Ṭawng hi ani an tia ku ki chin kan an ti khan i British Shavina min lo hriat ma sakna ni tin kan historian te chuan an sia ka alo chuk thazela ati chuan du lian Ṭawng ti te pon an soi thini tura ni a lusei Ṭawng ti ten na ron chuk thazela Mizo Ṭawng ti hi engtika tanga ron chuak chiang e ka thelawa nakina puchowan an soi fia tuni kan nge na nga i chen kha zia dan hian rei takata Mizo ti Ṭawng hi om to a ming po om to a amaro chu Ṭawng ronin hlom chho zela hian Mizo Ṭawng tin kan mangani ti a soi te pon oma engtika tanga Mizo ti lo chuang e chu ka chi lova kan la hlui lam pangte kan an ziri chuan sai ku ti hun lai te po khan Mizo ti te polo om to ni ten ti a amaro ching ti kuma chiang e ti chu ke chuan ka thiam chi lova kan historian te jiang angkha kalo riat ve dan ani a tiang chuan kan Ṭawng hian soidan chuan Tibeto Burman Ṭawng ani chan chu Tibeto Burman Ṭawng rang chu OSV ani antia object
subject verb an tia chu entinan Mizo Ṭawng alo sei angin lo sei don taila I bong lalana that bong lalana tal ti taila khatiang zong khan Tibeto Burman Ṭawng chu athu kani ain a sentence construction kha oman tia ma se tuna Mizo Ṭawng kan man tak hi chu SOV angin kan OSV angin kan hmang SOV angin kan hmang ta chu entinan Revd Chuaṭhuama thu soi ti ta sela SOV ni ta thu Revd Chuaṭhuama na soi ti khan chuan adik chia ta lo Mizo Ṭawng a chuan tunlai ul kan ting chi khani ta chuwang chuan Tibeto Burman Ṭawng kalphung atira OSV kan tiang zong zong ka chu Mizo chuan kan hmang chi lo na I Tibeto Burman Ṭawng kan ni ve na an soi le chu monosyllable hemi lam khat thi kan nga nam tam takin an Ṭawng a hian lam khat se nei sa hian nei tlem khup maya Tibeto Burman a chuna tamani tin amalat la sang violation an tiang chi te po hi atama chuwang chuan kan Mizo Ṭawng tawbuli che Tibeto Burman a hin an keu deuh bedin ka hria chu lekha bo ka chher ka hriat ve thei chin ani a fi hle mai pu chawa khami chungchang khan han soibel du te omem soibel tur ka nei lova tu na soi kha ka hriat ve dan tho nia maro chu Mizo ti Ṭawng kam takhi eng ti ka man tan nge hriat har khop maya vai lo len ma po khan an ang dai to aniang ti hi chu hriat theya san chu vai lo len nuwa po Mizo le vai chan chin bu ti te kha alo om dai to maya sang kha zakom alama khan chu wang chuan Mizo ti rim prima hi chu an man na rei to nin alanga a bul lampang ka tiang kha ka chui ve te chiam lova tun ma lusei ti atanga sa povin lusai ti an lo zia je Shakespeare te na lusai ku ki plans ti ya ke mani ho henglai che velami an le khabuan zia tang te kan sa hovin an lam dik lo kha kan ti lusai ve tamaya amaro chu sangkha ko samnga palia lusai hills an te kha Mizo district tia an thak tak nuwa hian tiang hian Mizo ti hi kan lo mang warta maro chu sangkha zakom malama dai khan sangkha zariat leng tiang ngen man tan ti ro chu kan threlova Mizo ti hi chu an man na lo rei to mai ti chu a hriat thei ane a fi ale zual hle mai ti khan kan Ṭawng bul lampang chu kan threta phota tlemin ma kan son thretanga kan soitel du chu Mizo te tan kum sang khat zariat somkuwa pali hi apoi mo hle niin ka hria kum sang khat zariat somkuwa pali a AOB kan neya February tha atanga March tha vel ni om takani ta khanin kan missionary te khan AOB min siam saka sikul hon tana ni April tha grammar and dictionary of lusai ti khapu buang ale sa pu pa khan an ti chuak boka tin pu buangan Mizo Ṭawngin Bible Mizo Ṭawngin pathian thu biakina asoya chanchin tha luka ziak le lin ani boka kha kum sang khazaria somko pali bi ka AOB kan nei nuwa kan nei kuma ani deuh berani chu khami kum poimo je kha kan talang masani sela pu chowa kan zo du chu tuna hianin kan Ṭawng hi eng nge adin mun UNESCO noya peng pakhat UNO chuan kum sang hele som khanin Ṭawng thi mai hlo oma khan Mizo Ṭawng hi aron tela hi eng wange ni yang hnam chu Mizo hnam chu tam tak Mizo na thak chu tam tak kan oma amero chu kan Ṭawng hi thi mai thei din muna adinga hi eng wange ni yang ne he thil hian soi thina UNESCO in Mizo Ṭawng hi Ṭawng ral mai thei tur som nga zinga antiamani atelen tia ang wanga tel nge ni chu kar helova amai ro chu ral mai thei tur ani thei mai omange tero hi chu ngai danom teya a chan chu Mizo Ṭawng kan man dan hi kan uluk lo tula thang thar ho hian kan uluk lo le zuala tunlai kan man dan tak ngai to page on social media kan man dan te ngai to pe hi chuan kan man mang dik lo na sa hetiang reng ani chuan Mizo Ṭawng hi ti hian adal tialanga a Mizo horop le ami atong kam tam takhi a bo tha kang ti nan lovin kan Ṭawng hian pol tonga tialanga Mizo Ṭawng lang ani na lai hi
tiếng hian a chetel telanga cho tiếng chuan ral an ti mai ang chi din muna ka chuan kan ding thei mai om mange ti ka ngai tua chan in kan thupui a po hian ne in le kha nin han anila Ṭhalaite le Mizo Ṭawng ti nia Ṭhalaite na Mizo Ṭawng kan man du da zel chuan kan Ṭawng hi chu a chetel telanga aral main ka ring ani chu kumanga matin hu chuan aral thei mai chuan ka ring a chan dang ero chu ka te chiam lo alo hle mai ni Ṭawng aral to chuanin Ṭawng ral na chu hnam ro pui hi an mo khop maya puram te kan zot lenga tunlai a hian hei film le lin kan uar ta hle maya Korean film kan ti sap vai tiang hi kan let ling na sa kan Ṭawng kam hian in Mizo Ṭawng a ma min son puyem Mizo Ṭawng hi kan suwa sam jok te hi ani mai lo mo hemi chungchang a hian in ma son kan ngai na lai Ṭawng kam han uluk kan ngai na lai ti te kha soi turi nei em nei ve nual maya chen khat kalongai thave boka ye chumi maluk chuan hei pu chu po hian zin to a ta han lama te Burma ka han kal ve voi ni kan zin ve to seminar nei tele literature program a hian chuta chuan thil chin chiat lak deuh chu heta film sang Mizo Ṭawng kan le tele kan film chan ho hi an lo ngai lu khop maya Ṭawng zirna an lo hmang ve na sa ni an ni pe chon kol ho thleng hian an en thina ni an ti a chu tiang tak chuan kan hria lo lain heng kan film te hian zia lo nei khop maya tin kan zai thiam zai te thleng hian an lo ngai tha ti khan Mizo Ṭawng zirna te po an lo hmanga Mizo Ṭawng thiam lem lo pon an lo save zo mai ni khang hla kha chu ti lai chuan heng rem chan na kan nei hi ero chu kan uluk ngai khopin ka hria a film chau ni lo vien tun lai pe chon YouTube pa te po kan hria thon thu te nan chiara an an soya ma se Mizo Ṭawng thluk dik tok lo ze bo thak a soi te le tin film ma te po a dik zok man thei tur mi zir tin a thadeu si dik lo takati hi zau zawa hemi chungchang a hian ma te pon line ka hri MJA te le ML lam te po khan man la thina thei to pin an bo sia amaro chu hetianga ti ho hian tumna tak emo training emo an la nei mu mal lo em ni o ti hi ril ro ma son na hi ala tam lo tlat maya apoi em na chu Mizo Ṭawng chu tonal language kan ti a thluk nei ni wangin a thluk ka sir khan ze neya ze bo thak ani wang khan khamia thluk ang khan tam taki chuanin an hmang chho ve ta mai ni na langa lekha bu chir kan pe vaksi lova ri le afi ma kha chu munom kan ti sia kha thil zia nan kan hmanga chu chuan atang kai turangin tuna kan din hmuna cha atang kai lo mai ni lovin Mizo Ṭawng hi na sa takina ti chem o ti mai turani a hemi konga thoktu te soi sel na lampo ni lovin hei ai uluk le zwalin Mizo Ṭawng thiam te a thu dan eng kim hi ron ma sapotin ti chuak selang chuan hemi tluka Mizo Ṭawng zirna tha le thedar na rem chang hi lo mangi o ka ti dewani alo le mai pu cho wa kan zot lenga heng chan chin thar puan vel chan chin thar kan ngai thla ke mo TV kal tlang shima hun kan mana Mizo Ṭawng kan lam dan dik lo lutuka hian han siam re memo adik lo han lak chua han soi fia tur entinan chan chin thara news puang tu in lai lak ti alam chungchang ringo ta te po hen in hial na tam thina a spelling in ang ma se a thu ka hian kan buai ta thina hetianga hian in eng tia ma han lak chi nge ti le an man uar si adik lo zuala te ka han soi tur in em ti lai kha kan zot teng se chút tianga an man uar si dik lo zual han soi chu em tur phei chu kalo in ring ran lova amaro chu chan chin chiar tu te yan Mizo Ṭawng chu lam dik lo an nga maya hemi konga hi chuanin a editor te hian mon phurem o katia khang ho khanin alam dan tur thei zir tir sala tin tunai han soyang khan Mizoram mun le khuate luite tlang ming te po an lam dik lawa tunai ron soi chuang khan
ตัวน่ะ district ทาร์ปัทุมันหน้าข้อจัดเวลอันหันปวนะพวกขันปลีปังอาเวลข้าจูลำดิกเราเอามันนี่เองเบอร์ขังเอติข้าจูจุดอย่างนี้ก็ชินเชียจุยเล่มเราว่าจูวังจวนนินเห็นมีกงอาฮิจวนนินlocal cable TV ในตู้เตะเฮียนอาเทียมเดียวเตะปอรวยสละเฮตียงnews readerเขาฮีมิโซจงลำดานอัตพวกข้าจิรตีร์ตาสละจุดอย่างจวนนินมาอันส่วนเดียววังที่ไงตัวอันลำดิกเราก็เราเรียกที่ชวนกี่พวกกับเบกเราเทปทรีนครบมาเสียจุงเตจูอันเตียอันมัลมันฟักตัวเราก็จูจุดที่ไม่ชวนก็ชินเชียร์แรงบิ๊กเราเรียกเป็นกับเราชินเชียร์บิ๊กเล่มเราปกกันอะไรเราโอเมอะไรมีปุยลำเตปอกฮะนักกินาโซน่าหุ่นเตปอกฮะกันเราหงงะโซน่าเลชันนั่งกันหันกัลเดือดจกะปุรัมเตหิปักขัดกันโซตั้งนักกินาอัตเตน้อยกันตรงกำอวร์มาเสดิกซีเราตีละเตปอกฮะกันสวยโดนนิติค่ะหันเสตาเอละอันนี้แหละปุรัมเตมิโซตรงฮีเสดุลดาจุงจังเตปอฮีกันอิสุอาเฮียนเลียนเทยขบมามิโซบูรุกอาเฮียนเฮงอาเฮียนินมิโซตรงฮีเสดุลดาดีเซมีตั้มตักส่วน UPSC exam น่าเตปอมานี่ตรงนี้กัน exam เทียง University อะปอมิโซตรงนี้ขัดยังข้านั้นติดตาข้างทรงขลุ่นิตาเสกันถัดปุยงเอ็มตีไล่ข้างเสดุลดาตรงเสดุลอมตรงกำตั้มตักในเฮียนิน Central Service exam อาเฮียนตบปารนี่ฮีอันตั้มเราอังเร่งวิวไม่กี่นี่ค่ะกันตรงเทียนหัน exam เวทีละตบปารเทียกันนี่ผ่าเทียงเอ็มตีไล่ค่ะเงี้ยฟิอาโจกเตปอยมินหันสวยสักเทียงเอ็มเนี่ยก็เสียดเวชินชินกันสวยงาก็เสียเจ้าเราครบไหมอะ Indian Constitution ว่าschedule ที่จงหุ่มหิมนะอันนี้article ตักฮีตัวนั้นเฮียนจงสมนี่เลยปนนี้ที่จะมี official language กันที่ recognized language กันที่แม่งชุดข้าเขาตัวตัวนั้นเฮียนจงเช่นขัดที่รู้ตัวมีอันเบยเมกที่เตปอถูเตียวมาคงมีข้าสิเลการุลำปังเตปออัน ministry เขาวินันเบยเมกที่เตปอเขามาชุดตาชวนกี่นี่มิโซจิรตีร์ตุลำฮิชวนเชดูละลุงฮิชากันติชีนั่นนี่อาจารย์ชูเอ็นตินัน MPSC exam มาพอเฮียนมิโซ paper ฮี paper ปักขัดอมเทตัว optional paper ขันออกมามีน่าอาจารย์ชัดเดียวชวนpaper ดัง optional paper ปัจจุบันนี้ general studies อันนี้บอกตา paper ทุ่มอังออกมาขันมิโซตีร์จังเราจิรชัวกินะเสนอตะการฉันชวนนินลูปอนลูพานัวลินกันเสียนี่จุดเดียวเดียวชวน UPSC exam เตเลยมี Central Service ดังปอ All India Service แต่ปอเฮียน paper คอมชันเวทีสิลังชวนมิโซจูตั้มตะกินหาสนักกันโตจูสับจงอันนี้ตาหันเจียเตอันจงเข่งขันหาสนักกันเนี่ยจูชวนมิโซจงเงียนันฉันชวนนินมักจะสกอร์เวงตัวจูกันง่ายอันนี้ทีนปัญหาชวนจงฮิหุ่มหัลง่ายนี่สินะผู้โจเสียงเชี่ยขันจงฮิดานมังเตทีนเงี้ย State Assembly นี่มั้ง Parliament นี่มั้งขัดยังดานหุ่มหิมฮิชวน Central Program มาควรที่ตั้มตักขมีจงกันนั่นตีขันกันสวยเจ้าลูกดูชูเช่นขัดชวนตัวน่ะมิโซจงเงาที่ขมีดูสักบิกตัวรังไงนั่นเขาอมชีนะสุดท้ายชวนเช่นขัดชวนมิโซกันนี่เรามาจงกันมังเกนี่ชวนเตียงชีริลูเตไล่จงกันมังเตียงเตรัลเตจงกันมังกัดเตียงทรงค่ะอะไรละมาจน minor language กันเตียงค่ะเห็นมีเชดูละหินชวนนินอัจฉริขันเหลาเวนี่น้ำเตียนเอาจงค่ะจู่วังชวนไออินโดซงลำนิลวินน้ำเตียนเอาน้ำเตี้ยมตีนันมันจงอโปค่ะเห็นมีมิโซน้ำมินเอาหัวปฏิชวนมิโซจงห่วงจงขันหุ่มหัลนัตัวด่านขันนิตาชุดเตียงที่ปวดชูชายอินกันริงอ่ะตีนปฐุมนาชวนเฮ้กันรำไอโออังชีที่ปอฮีตุนพาร์ลิเมนต์ที่ปนเหลวชูเวตามาเสมิโซจงฮีริคอกไนซ์นี่เหลวชวนอันจงขันเหลวเลเวอินเตอร์พรีเตอร์กันเตียงชีขันเวมังเหลวนี่ทราบจงอันมังอ่ะฮินเดียนเหลวเลสักกันชวนทุกฝันนิตาเสละมาเสมิโซจงอันจงดังเลนังค่ะฮาร์สันตั้มตะกันโตกะชุดเตียงที่ปอชูที่ตั้มตะเข้ามา
tin a le khabu sim sim a po hian central atanga le khabu an ti chu Mizo Ṭawng pola le khabu an ti chu na tura tran pui nang chi zong zong po hi kha ai chedula khan oma chung te po chu duang anga nei vengo thei khan ni lo wangin he ai chedula in chuan du chela thle in kan ria tun laya ke ni Mizo zia tir tu ho le kan literature Paul ho hi chuanin kan soi warber chu ni a tin a le lama po khan har san om thei anan soi te po thilom thei te po ni mai thei e amaro chke ma ni lama chuanin lut ngei sel ai chedula hian hum himin om sel dan nge hian min hum him saksela ti kha kan ril rualang dian kan be ve mek chu ni kan trong hum him na po konga po apoi mo don sim sim ti na ni mo pu chuwa kan zot lenga puram te a soi puram te khan tle maron soi deu thuaka kan trong hum him tur hian zirna sikula hian engtin nge ma kan la kang tun la ya zirna sikul tha kan ngai chu English medium vek hian ni deu to maya Mizo medium kan ti government school te hian in sikul thalama hian in lawm man hian lakha toriu ni te po hian a hriata chu om zia chuanin zirtir tu te lecture an zirtir kan ngai thak te English ati kha chuanin exam na te po khan an ti thadewa khatiang khan an mark te po a score zel ni te po in a hriata Mizo medium zel hi nung tol lam hi kan ni awangin engtin nge zirna sikula hian hei na sa zo ken kan trong kan hum him theinan ma kan la kan na soi ma sakha chun zom lok ka duwa Mizo Ṭawng hi e chadu la hian lut ngei se ti du polami kania amaro chu MZP hi adu lawan tang tlat maya tuna hian MZP a hian senior advisor a min da ve a ma se kan ngai dan in mil lova soita kan khan atira chuan Ṭawng sawm pali kha e chadu la oma lo pung zela som ni pan hi ni to a tuna hian som li le palin an lu an di la Mizo potelani Mizo inside bracket a lu side in som thum pakhat na Mizo ti khom ve amaro chu kan nor lawani hei hi kan sarkar point nora ko ran te po hian kan nor nga in kar ya soita kan khanin tuna kumina IS topar po khan Canada angani tin midang po topar kum nga chunga topar kha an chanchin ka chuya chuta po chuan hmang an omani an ma ni tonga kha optional paper pania khan an hmang thei ta chu wang chuanin at Mizo de chu topar kan han ni kher lowang ma se tun ai chong kan that puyang ti kha karinga tin Mizo Ṭawng humhalh na ta na poi mo deuh chu ne tuna hian kan ram education hi MNF sarkar ma sakpo khan anti fu lo katia education minister khanin kan school kha English medium le vektum na khan in karya chu congress sarkar khan nan ron zui zela tuna hian an let deuh vektem kar hello elementary education hi English medium a zirtir tu ten thiam tak tak si lo khan chutiang chuan kan tia tuna English medium school elementary education kan kalpui hi kan sarkar hi chuan a thiat chu karing lo na a hei hi kan ti dik lo lian takani educationist ho reng chuan India ramami po khovel mi point elementary education a hi chuanin ma ni nam pian pui tong nge zir hi a thaber antia congress sarkar phasa a education reforms commission Mizoram antia khan ka du lo chung kha member a kom vea tapo khan India ramatang kan mi thiam pathum education is ming thang tak tak pathum te ho khan kha an ngai dan nia kan recommendation a po khan elementary education a hi chuan Mizo hi a medium a man turani a jirnan man turani tong dang kha chu spoken English ma spoken India angam khan engam state satang khan ti turani ting kan tema se sarkar hian ati puitlin lam chatum lem lo nin ka ria a tuna hian he thil hi Mizo ten a Mizo Ṭawng humhalh kan ti konga po hian kan thiam lo na bul po hi tuna hian kan naute ho hi kan tu kan fa thei baba black sheep in kan choma chu wang chuan Mizo Ṭawng po no pante ta tangin an hmang dik lo tana ko ran point kan ti dik lova Presbyterian English school an ti tuna hian za som thum chuanga om to a tin recognition deal mek te po hi engemaw zatan oma chunga po chuan English school ti khania tiang a khan Mizo Ṭawng kan thiam kan nauten thiam lo ta zela hei hi
kan ti fu lo lian tak ania ka Mizo Ṭawng humhalh na konga po hian kan than mo bok tur ani karinga helai hi chu kan ti diga thakop maya tuna hian ka thu thang ka ria da chuan PC girls Mizo medium gei po so English medium le tumna khoi bial tang ma chuan agenda lo lu ta presbyterian tlang angem sinota tlang ngem kan threlo sinota po lo tlang ni se ke chan hial tur zinga mi kan yanga tuna school pui ti te po sarkarin kan kuta an pele a zirna ta na man tur te nia nakina kan ti ni chuan school pui hmuna ngei son school sen hmuna ngei son le lama PC girls Mizo Ṭawng zirtirna be chata no mangin mi patan bik sota son school thadeu hi din thei ni salati hi ke chuan karil ruwa lawm chuan ya are nakina kumin hi chu sarkar la na kum lama tangte mo kum le tangte mo chuan sinot point rel dan ala ne nga chunga chuan a rel thei pol ate kan tel ani chuan kan tong ve theina chuan Mizo medium ngei mai school thadeu kan din hi poi moin ka ria a chu chu ke chung karot du nia atlang ang ti ne ro chu ni lo lawm hle mai ni khami chungchang han puram te astoi bel du anei ringa kan zo tanga chumi ma chuan ni tunlai no pang hi no pang tam taka hi chuan thang sira ban mai lume huya hantila shelo fe tur hin tam khop maya chu in chunga le sikula te kan in zirtir dana diktok la uwangte kan tong kan humhalh zel lo awanga nampui tong kan ti mai kan ualu tu ka wangte ani theya khami chungchang han puram te nge han soi bel du te ne kha ngai nom te win asaya puchawa soi zara khan ril rom sei vela nia I hemi chungchang hi program kan nei point kan soi tamber ani ve a hei sui so pe chuan an tia mi in a pian pui tonga thila hriat chian lo chu chong tangin a thiam lo hrim ani ti hian ngai dan ani top maya tun ma a kan mi ma sa te antina tunami thu kan resource person put Revd Chuaṭhuama ngei poi hi zo taila ano panlai background tang chuan tuna kan mi chuan tak ten thlir taila tun ma thingtlang school Mizo school kan ti anga tanga chuakha mi chuan tak hin na ni zo tlat mai la hi Mizo rama po hian a chiang in ka ria tuna po hian chiang manglovin kan hanin ti tira anan zira amaro chu education is so chuan ni chena kan ngai thak tong khan mi na subject a thiam don tak chuan mathematics pon ro se science pon ro se ama tonga a thiam ba ka chiang le I nge thiam lowanin ti tlata chu ke ni pokan ngai dan kan soi tam ve khop mai lai hi class a te po hian thil poi de mai chu ke mani Mizo nge hian kan Mizo Ṭawng hi kan za puinin ka ria a poi em mai ni zirna school a college a kan thok vea Mizo department a hei 5th semester le 6 a chuan in core abi ka zirna lo nei ta Mizo kha chen khat phei chuan Mizo zir om lekinia lawm tiang chia Mizo nge na Ṭawng hi kan khen em ani chu mi na en tir chu kan Mizo Ṭawng hi kan ngai ne pa kan hmangai lova amaro cheng ang point Ṭawng dang hi hmangin ti po ni la I he Mizo na kan nei tlata wang hian kan thiam hi apon lang tial don in lang tlat maya chu wang chuan ni china pucho soyang khan elementary education tang hian bultran leilang chuan thaperin ka ria a tin chu chuan kan zir lai te nun tun lai thalai nun thleng po hian a khoin ka ria tun ma zirna uluk taka Mizo I baba black sheep ran chu ma zonga nge ayu pate za thiamin kan sak rual dual nuna kha tuna Ṭawng tanga thil kan zir hian kan nun hi ron thak chho tai mi o ti thleng ka ngai tu ani ayu pate za dan kan zira tin mai lume huya kan tia tun lai pian lui za thak tu kani ma sika kha Mizo culture Mizo namji thui takan lui zir tia na khani a chu tiang thre chiang to si lovin lelama English an thiam tak donin kan environment hian zir lo ani Mizo chu boi thak de chu kholai sap ron mang don ta ula achu ti khatien lo ti mai boxia khatiang kara khan kanin om tira chu wang chuanin I Mizo atanga thanem ngai na chuan apoi khop in ka ria Mizo wa hin let theilang chuanin I asang choje ke ni po English kan zir har ve ni ve thowa ma se ahuna chuanin kan lo hre ve thei mai tin lo pui tlin huwa pe chuan zir khalo also ka Ṭawng dang chu wang chuanin
example thadeu pu cho batian oma kha kha I ka ngai mo ke pona ka lo ve em mania chulai chu kan seibel ve so kani ole alo mong khomai tuna chuanin ami pui lampang te poina kan be sei deu zok te poni mai theya kan trong tual leng kan uar si kan man lar adik lo lampang hianin kal don taila pu chowan bulmin han tran sak don sela hei tunlai kan trong kam uar em lumet ti te sam tan ti chungchang ate hi ami pa te pe hi chuanin kan man pol deu ta fek maya he nga trong kam dik zok chu mi pa chuan man tura ni mei che chuan chu tiang zok tura ni e ti te le a trong kam dang te po ni ro se enge kan uar si kan man dik lo la ya khanin han soi du te ine lumet han ti hi ke kalati dan regania sammet kalati ngai lova kalu ka suwa ka sam ka sulova atianga lamang ngat ka kan niama ro chu arhil fiana hi tu nai chuan ani na khami soinan khan kan mang talawa hi apoi katia kan tongkam khatiang thulawa po entinan jing cho te kan ti ta tuk chuan kha ania arhil fiana kha chu jing cho nia cho chun kan tia chun cho te kan ti ta zanria kha amingania amaro chu tlai cho te kan ti ta arhil fiana zela kha atong kam dikzok anga khan kan mangta hi athalo ka tiang reng khop maya tiang chi hi chu pumpel ila tin tunlai khami ba ka khan ne soi tur tama tong hi tong kam ler dewe ma tual lai tong dewe ma lo pia ngai kan mang war tuk deu em chu tikatia kumin sinot anikom sinot in khompui tiak zana khan sinot secretary khanin sinot officer so I introduce na khan an tha khep mangetia amang ni omania khang te kha ke ka lo mil lo khop ma ka sei sela ko bia kin chunga man tla ka ngai lo re renga a lo chuana akha a video nen min ron thon de nga la a lo chuana tong ka ma kha pa a mi ring la ka kan juk musit em tin na lovin a porvesia zubel bula khatianga lo chuak khania chu wang chuan he tiang tong tual lai tong lu tukang chi man ko nga hian kan film khur angai ka ria a bikin ko ran ate chung kwa po kan film khur angai ni chung kwai nau pang nom pe chuan nau pang in zirna ni ten khami pialama khanin ne tunlai chuan hei social media lama WhatsApp te le Facebook te thalai ho hian tongkam ndu tui lowang reng maya azia lama te thleng khan kha khana kina pokan lakai nga tu kina WhatsApp ka grupa ka mu pakata po mai ti nan MY ron manga khatiang chi te ten kai toy tam le tukang chi te heng hi chu kan ti lo tha man dewa khanin nikum lama khan WhatsApp ka thuzia pakata hian o aya o vai khat kamang pala kamang ve ni kamang luya ni deu ber zoke ma se mi pakhat khan mi ron khak vat baya ngati nge nang mewin hetiang hi ron man te chu ta tang chuan WhatsApp thil ka zia po hian Facebook a po hian horop kim theyang ber hian Mizo Ṭawng dik theyang ber hian ke chuan ka ziak ta zel ani chu tiang chuan in kan film khorangai khomai alo mom hle mai sapin hair an cut line ke ni chuan head kan clean ani deu ber ni chu tong kamom zia chuan khalai te po kan thriathar athawme ane puram te kan zot le deyanga hei zopen club ten sap tronga kan uar em tun haya te po Mizo Ṭawng handa tam takan neya entinan laptop te po atel lo chuan kan om hlei thei to lawa na thonan ber de kan hmanga Mizo Ṭawng in mal choyan hanti maya tin battery te po thatlang antia charger te po zom nun khatiang deu khanin khang hrim black tape kan ti te po pan ban antia khatiang kha Mizo Ṭawng kan choi nun zel nan hian kan von nun zel nan hian khatianga ni tin maya aming kan soi kan man renga kha Mizo Ṭawng handa te kha kan that pui ni hian ni sia em chin zel tla ka ni em engei ngai dan khatilai han in nial thei deu anin ka sia hei pucho wate nungzui hian Mizo Language Committee a khan Group 4 a Glossary Committee a min da vea chuta chuan tuna zopen ina
sap ming kan nei ho Mizo Ṭawng in daila tiang chi kha kan chai deuh ber ania then kha chu nge bike te po che pu an tia an nui zak khop mai an tia khatiang I che po chu vanal ve han ti ai chuanin ming dang te po zong ila te po kan ti ni kha ngai tu na kan senga he hi ron chuan na ber chu ni china kan soyang khan kan Ṭawng hi Ṭawng dang in da chim ral mai the ni ti lai khan ni a lo thon no ma te pom ve maya chu ti rual ro chuan Mizo Ṭawng a hian Mizo Ṭawng a ta fik thei po kha ani lova kan ril ruwa kan har san na ber chu I midain fa chiang zo ka nga tun ma te chuan asap ming ai khan Mizo ming hi ron piang ma sade uzelin ka ria entinan zo sap te poron kalta abong thunga pubuang an ti maya au pa zo ni theda van sa pu pan ti mai nin ka ria ta chuan puzo di jon saron kala puzo nan tia chuan Edwin Roland saron kal khan zo sap tharan tia amami puzo na ka zo sap pri ani vele maya chumi kan soidu chan chu tu na chuan kan Ṭawng kan nei ma khan nam dang Ṭawng hi mi run tlat maya ke mani thua ka hin lo bet to sia chu chu ming kha kan phua ve man tamang lo ani helai hi yeng tian ti chinge ria thiam har khop maya amaro chu thei ram chuan kan Ṭawng a zia kan nei sa hi chu hum him tiang u tiang zong te pon thupui bera kan nei ni tuna po entinan switch te pon me khep kan ti ta eng kan tiang chi zong zong tin chauka kan neya kitchen khatia kan thang na chin zong zong hi I tam tak pe na lo sha to lo mai the hi chu ngai ni da le tiang u tin tian man mai theng chi chu Mizo Ṭawng in chop chuak chinila chen khatin zia ka te lo hmang sela tin Ṭawng kam ai biak na po lo hmang sela nakina kan man chho thei ta kin ti khani a chuti rual chuan kan ria dangin technical thil tam taka oma Mizo Ṭawng a rilfia har satur chi tin har sana kan tole theini ka ria chu tia kan an mu mai ming kan han vu mai ang kha ni ro don tlat maya kan le lin da na hi entinan battery te po chu wa an ti tar mu ve khan uwa tina chon uwa kan mang mai don ti na nia ma se battery kha thatlang kan an ti khan rilfia na nen khan chon ti na hian I adang de hu duang reng khop maya chuta chuan har sana kan tok ma se tam takhi chu kan mamoni Mizo kan lo nei Mizo Ṭawng kan lo nei sa ma se sap Ṭawng a kan lualan ti tam takom hi chu Mizo tenge hian kan hum him a tha a tin chu mi pela ma chuan ki kho chakla ma te pe chuan in kan ria Indonesia ra te po kan huthina nga sap Ṭawng zu zui khan an mani Ṭawng in an cher ve mai ta tin Mizo Ṭawng a pe chuan tun ma jan pi le puten bus kan ti basi Mizo Ṭawng a chan basi anita MNF po MNF anti deuh khana chan po hi F kha Mizo Ṭawng a top ngai lova S po top ngai lo I yang tenom ta hemi program kan ti te chairman kan han ti tlat ang chi te khang ho zong zong kha atam thiang perin Mizo Ṭawng hi jan ta ram shamila tin kan ria tina tara te po hian tam taka chuan sap Ṭawng in kan ta silfian ani om takin Mizo Ṭawng a kan da hian Mizo Ṭawng in da taila a silfian ang kha dule nam dang Ṭawng a thul le daila tiang chuan thui takhi chu Mizo Ṭawng hi kan vor thar le in kan humhalh theilong mo ti kha rilruan nei dan ani a chuti rual chuan nia soyang khan man tak tak ala hara ma se MLC rilru thade mai chu tu nain kan hmanga lo ni poin nakin zela kan man chho zel chuan ma kan son thengem ti hi an tum nin ka ria chuwang chuan zo pen po khan khami rilru khan an ho tu te soidan tak phi chuan mi nui po huamin an ti deuh kherani tia khan tia che po te po kha kan phang chhowa then kha chuanin I khataman po kha Ṭawng pa nga yang in an phang chho ta ni entinan cousin te poi kan urem cousin hi engchin hi cousin first cousin second cousin third cousin chung te ngai nei ma jan 100 cousin te po nei mai the ni chuwang chuan puro za ma chong thu phei chuanin cousin ti pian peng tin ka da ka mang chi la tia a thang reng phian mai the ma se o peng kham na peng ni na ka ti mai nga tia ka tiang kha ni ve a fiam thien de thian tun lai pe chuan I nula ho hian an bial pa te thupna ni ka cousin ani tiang sha dan tia ka pian peng ani ti ha chuanin ka kha au bo de umai the si ne ala ong khom mai computer te po tun la chong ko khol thlong nei kan ti hi chuan then kha te ro hi chu kan la he deuh ni hian a hriata ne kha mi chungchang a khan kha mi zom deuh thau khan pu chaw kan zo tanga
เนี่ยตุนไล่อะมิเจ้าป้ายน่ะจนมันไล่จังตัวอินเจ้าก้าคิดเจนไอจนเจ้าก้าที่กันเนี่ยมาสาบาดรูมไอจนบัวลินแต่พอกันเนี่ยมาสาตูน่ะมิเจ้าป้าอินเท่าว่าเฮียนินข้างมิเจ้าจงข้าลัวลันอินะอมตาเฮงที่เฮงเงี้ยนี่ยังทราบตรงกันไงสานวังอันนี้เทียงเอ็มตีไล่เฮงทิ้งเงี้ยทราบตรงเฮียนินเอ็งเจนเงี้ยมิเจ้าหนุนแต่เฮียนินอัฐาเลยอัฐาเราจงหน้าโถดานไล่ยะค่ะมินหันสวยฟีสักเดียวละเนี่ยทราบตรงตรงเลยที่สีเหล่าเฮียนทราบตรงทุ่มมาที่มันกันอวดมาอย่ามันตัวน่าปวดละช่วงเลยไม่เทียเราจะมาจงถูเลยวันในตัวเลยสีชวนวอร์เต็นกลมนะโจนเนี่ยจะมีใครเราหมวยมาผู้วันในตัวกันน่ารันสวยค่ะ baby bathroom light off หรอที่ค่ะมีโจจงจะประคัดเชี่ยวมันเนี่ยมั้ง baby bathroom light off หรอหันเดียวจะมีโจจงประคัดเชี่ยวมาขัดเตียงข้างกันจงน้ำดังจงขานทราบจงแต่ปอยไว้จงแต่ปอยนี่ไม่เทียมินปอลในอังเริงะลายที่เองวางเงี้ยจุกระเทลทราบจงกันไงสารวางปอนยังมารอจูมันตักเทียมมังสีเหล่าทุสวยน่าเทียมมังสีเหล่าขานจงกำเอาทุมาเลยกันมังอวดไม่ฉันตักปกเทลทราบกันไงสารวางแต่ปออันนี้เดี๋ยวเบอร์ไม่เทียให้เคเบิลทีวีเฮียนอันที่รันทีร์เวลที่ก็เราทีร์เวลเจ้าเช่นที่อันที่พอเห็นอาจารย์เวลที่จะสอบตรงนั้นมังอินกันยาขัดยังเวลขานี่ยไล่ให้เจ้าเนี่ยกันมิโซจงที่ตั้มที่ยังเป็นกันมันวาร์อภัยมั่วมารถจุดที่กันสวยรัวจวนตุนไล่โคเวลให้จวนโคเวลปุ่มให้ global village นี่ตัวอันที่ยังเดี๋ยวเล็กยันEnglish แต่พอ international language แล้วนี่จู่วางจวนนี้ทราบตรงนี้หมดตรงตั้งนี้หมดเดี๋ยวเราต้องไปตรงตัวที่นั่นจวนนี้เราขัดยังข้า Apple เวอร์ชันพรีมันเนี่ยตัวนั้นส่วนข้าง glossary subcommittee เสียมตาที่กลมคมมาya Mizo language committee เฮียนสังหิสองประจังคันมินรอนเตลเวให้มี Mizo ตรงเสียดานให้มีอัฐา edition ไปฮิจูคอมพิวเตอร์ว่าคิดก็กดก็อีเวอันนี้ผู้ชวนวอร์เนี่ยกันอินะvoice เรียมกันคอยดูนะ final นะคะขัดยังข้าอันนี้จู่วางจง glossary subcommittee ข้าดินกันดูเทนะนั้นหันติดหลายคนหูตาข้านินจงเชร์ข้าจนรันเตียงมารอจูอัฐารละก็เองหมอกันเชร์เวกข้าจวนอดิกกริงจวงละว่ากันมันทันปังฮิจูมิโซฮอร์เปมกันเสียไหมอังเจียข้ากันลำดานดังลำเล่มเราเช่นทราบจงเช่นข้าจะรอฮิจูกันลำดานี้ไอ้อังเราชิมเล่มารพกกันนี่นังละว่าชิมละมิงคอมมิตี้อันเตียงมารละมิงคอมมิตี้กันเตียงขัดยังเราเวลคันขลายอัติเลงเราขัดจะทุรันเรานิตาสละมิโซรปะกันเสียกันมันไม่ขาดกินกันริงมานี่เรียกงอันติไตละอิสราเอลเขาคู่เฮบรายจงฮีไบเบิลเฮียนทุมัลสิงขัดมาเจ้าออกมารอจะจงทีนี่ตัวสังกัดเรื่องสมรุกาเป็นยาฮูดันอารอนเชร์ทาร์เลยโมดันฮิบรูอันติตุนไลเฮบรายจงจวนอังกฤษจงข้าตั้มมันมารอจะอันมานี่ฮอร์ปินันเสียกเวไหมอังกฤษฮอร์พานันเสียกละว่าขัดยังเดียวเล็กขันน้ำดังจงฮีกันลากลูอภัยมาอิงกัรีตินจุมิบักจนจงกำขัดเล็กกันจะดูจูเนี่ยมิโซจงดูเลียนจงกันตีไหมไอ้เฮตาเฮียนรัลเตจงเตปอยจงเตเตียงขานินรัลไปเตจงเตหมกกันเชเวลมีอากิมโลนั่นละเฮียนินมังละลุดเทียมิละจงจูเองหมกกันตักสมัครกันเนี่ยจีน่าเทียบว่าก็จะนั้นหันเตียงจีเตปอกามิโซตั้มตะลุตุกะเฮจู่ว่าจนเองจงหมดแต่คำมังเทียมไตละข้าที่สองคันมิโซจงฮิตที่เฮาไซละชาวมังโอตีข้าจูไงด่านกันในเวเดียวโอ้ปุจโจข้าสวยเจ้าเจ้านะอินโซนกันโซนเล็กฮะลังมิโซจงกันมันด่านอวดอมเสียกันก็เบาก็เช่นที่จูกันเบาเพรสเบเตอร์เองเขาชนะนี่ลายจานทุปุยกุมินาพอข้าน่าเสียกตู้ข้านรอนมันส่วนลายเดียวจูในนี้ก็เสียไตวาร์ตีเล่ลูเมนตีลายค่ะอมกบเตข้านรอนตาขลายจุงจางเตข้านมิธีกันสวยนาทีตีเตเบารัลกันตีสวยจุงจางมาลายจวนินที่หันตีงดไอจวนเบารัลกันตี
ตีเตค่ะอันมันดานที่นั่นนี่ตีเตเช่นขัดส่วนอมาตินจูปอจูคริสเตียนกันเราหนีหนัวคันกันเบารัลเรากันที่เลยเนมกันทาราวานะกันละหลอมตีข้าเตียงหันสวยเตปอข้าเลี้ยข้ามีจุงจ้างข้านินเงี้ยอัตเลมาหันสวยฟีเดวเทยดานข้าเอ็มไต้วาร์ตีเตลุเมนตีลำข้าจูเช่นป้าข้านินอันนี้มิโซจงเสียเตียร์ตัวนี้เกี่ยจูมิโซจงเสียเตียร์ตัวกันนี่ข้าเนี่ยเอ็มมายาไฮสคูลเลเวลก็เสียเตียร์เวลาข้านี่มายาอามารอจูโบรัลมิทีตีจุงจ้างไอ้จวนมิโซเฮียนอัปเปเฮลนัดจงกำกันงามายามิทีหันตีโต้งไอ้จูกันดูวักเหล่านี้ตุนมาจังอินจงกำที่มาเฮียนมิทีอันนี้ที่ฮิกเรียอีละมิทีนี่ละวินมิทีนี่จวนอาทางเสียตัวเรมอนี่ยังมอมารอจงกำขัดทุ่มอลปะขัดไอรอจวนมิทีนี่ที่ฮิเช่นกับจวนรอนเฮียลเดวชินตักนาเฮ้ยฮิเอ็งวางตีเงี้ยเนียงตีฮิกัดเฮลวะมาเสมันไล่จังอินตุนเท่งปอเฮียนินมีอันทีละทีละเรียนนานเฮียนด็อกเตอร์ที่ปอเฮียนอันมิเทนเกวัดทีนะเจ้าว่าจนอันมิดอธิคันมิดที่อันตีพานียงอันตักสปุ่มปุยทีนั่นนะข้ามีเอ็นตีนะข้านี่ไม่ออกมังเงตีเต้นก็ช่วยดนไม่มามิโซเฮียนที่สวยให้กันไม่อมตะโลตีเตเปตะโลตีเตลิ้นตะโลตีเตกันนาวอมตะโลวันตีจนที่สวยนั่นเนี่ยอัดลิ้นตะโลกันตีปอยน์ฮัตยังคันเลยแล้วมาจนหนุกจัดตีเตปอกันหลงมังจู่วางจวนนินขัดเตียงข้าอันเนี้ยจู่วางจวนเฮลัยจวนนินโบรัลเตียตุนนัวกันตีจู่คริสเตียนเทโลจีแล้วมาจังรอนสอยโกยันตุ่มวางเดี๋ยวนี้กันยาเฮ้ยจู่มิที่สอยน่ะตาน่ะตักโลเวเตียงเดี๋ยวขันเตียมาเสโบรัลตีหิมิโซจงมิที่สอยน่ะจงกำนัลตะกันนี่จู่วางจวนเฮที่จู่โบรัลที่จงฉันดำตูรินมีริงฟ้าป่าเฮโลกัลแรงนี่ตีขลายมีปกการกันสวยดูจวนโบราณตีขันจวนินถ้าเราละมามิดที่เตจงฉันดำตัวโลกัลนี่ตีน่าสวยเวลเทยทว่าโบราณตีจุดที่สวยนะริมที่มันเนี่ยที่บัดเทียนตัวจวนตักษาที่สวยออกมาถ้าเราที่สวยออกมาข้าโบราณปกอะไรตีเทยทว่าอเปเฮลนะจงกมาเฮจงกำกันหันมังดูเราทาร์เล็กเล็กอังจีจูอดิกเจียเราอิงกันยาอันนี้นะตากาจนอดีตจอกอันนี้เมลเข้าไหมปุรมเตียขมิจุงจ้าขันสวยดูอินเนียมจุมิมาจวนินปุรมเตียสวยดูอันนี้สวยจัวมีปุ๋ยละมาจังขันจัวนะเองไงมั้งเทจวนกันหงะในการทุบปุ๋ยค่ะกันสวยแค่กันสวยตัวจังแค่นี่เราขันจัวนะปอกข้าลักเทฉันจุกันทุบปุ๋ยนี่หัวจาวะอาเซียมังอังเตปอนักกินกันละสวยยังขัดยังขันินจัวดูในตานขันินเราอินรินนี่เสละขมิไลวาร์ลุมเมนมิทีกันสวยนาทีบาวรัลตีจงสร้างข้าเองหันสวยจ้าเดือดดุยเนี่ยสวยเฟียตัวโจกินรอนเป็นเปิดลัดไหมอีไลวาร์จงสร้างพอเฮียนเช่นขัดส่วนโควาร์ตีเนี่ยเห็นมังกบะเฮลาฮีไลวาร์ตีไลฟิลเฟียกันตุ่มวางนี่ก็เสียอามาร์จุกันปีเล็บพูดจงตุนมากันจงไอตัวจนไลโควาร์ตีนั่งไอเห็นเหลงไอไตละไลตะกินกันควาร์เคลีเนี่ยเตียงชวนละโมมันนี่มาเสไลวาร์นี่จนมิงจานมิงตั้งสวยนักขันนี่ไม่ยาตันไตเลี้ยวละมากกลวินกระเสียทีนลุเมนเดียนพอเฮียนเลี้ยมาดังลำเดียวน่าเมลุเมนตีฮีเช่นขัดชวนนี่มิทิลูกันเมนเลยเนี่ยกันไลวาร์ปุยล้อมเตียงจงเตียนอันง่ายมาเสมิทีก็จวดไลวาร์เวทโตเราชวนกระริงเดวะชวนชวนมิทีกันว่าไลวาร์ปุยจุลุเมนตีฮีมิโซจงกันมันดานดิกกันมันเร่งเสียสิลฟีกันตัวมากันป่วยตักนี่ชวินกระเสียชวนชวนมิทีจุกันลุมเมนนี่ชวนไลวาร์พอฮีควาร์เขาเทียก็เตียงจงอันสวยเนี่ยปนกันเหี่ยวจงแล้วว่ามาจุดไลวาร์กันนั่นตีขันมิทีลุมเมนเคโลปนเมียนไลวาร์จานามิงมูลวัดหลังสวยนักขันนี่ไม่ตาอันไลเลียไลโลลำขันนี่เราว่าเคชวนกันง่ายทีเนี่ยจงฮีป่วยทางเรื่องเขามิทีรัลเตปอฮีช่วงเตะกันรอแล้วมีที่ติดพวกเขาอินเดียที่ดูวันนี้ข้าจะพูดว่าเขากันเป็นเปรจากเดวไลโจกันเนี่ยนี่สุดที่นี่ส่วนไลวาและลุมเมนะข้าจะนี่มันน่าตัวรับพวกขันอาสังเดวจูโอ้เนี่ยมีที่กันวัดไลวาร์ปุจนมีที่ลุมเมนตีจุกันจงอากันมันชินินกระเสียเอ็นที่นั่นที่โจเขียนมังไตละอดีตกังเงิม
นี่จานจุลละเนนมิทีน่ะกันไลวาร์เวียหันเตียงจงเตปอคารินไลวาร์ก็หันฟังไตละตรงกันมาจกข้าสวดช่วงละว่าอามาจูมิทิลูกันเมนะหันตีไม่ก็จูอัดจงบุลตีละตุนมากันมันดานก็เสียเวทีดานชุนินก็เสียข้าก็จูเองเงี้ยมอร์เองเงี้ยมิทีอินากันไลวาร์ตีแต่ก็ช่วยนังเร่งเต้าเสียอาศัยดานตั้งไม่ก็ง่ายเดียว